Ole tuk in chu zo na chan har angreng deuh mai pathe mishing teril ru ti boy thin hi ngai to howila thain khria mitam tak chuanin ko khana ka active ka tong traya pathian hena ka dila ma se engwai nge ril ru thamone hi ka nei thei mi lo le ti zo na hi an zot fo thin ani ani la taka ril ru thamone hi mishing ten kan zon ani thamuan kan du ril ru nom kan du ma se hlauna in kan nuna thla zara she om kan tia achang chon nun nuam kan ti lo wa o engamo in kan nuna a thlan ron zara kan du lo ang ten thila thlenga hlo na ten kan nuna kan angani kan nuna hmuna chang tam ta chuta chon ril ru thlam mo na kan ti tak taka kha kan nei lei thelo ta engwai nge he boy na hi kan nuna ala thlen le engwai min del rit tu hi om reng le ngatinge ka phur ri thian min kian san thei lo le soitur chia kan hrelo eng nge kan phurit mi then khat phei chon soitur kan hrelo eng wange ka lungai mo eng wange thlam mona kan nei lo khan ngei tu odonila achan soitur mi tam tak chong kan hrelo ni chuti rual chuan mi tam tak ve thung ro chuan achan soitur po kan nei ve bokani kan chung kon nu na wangte a kan a in lei china kan hmangai te wangten kan ruma mo tin then khat te phei chu kan na tho na wangten kan ruma then kha chu kan zirna wangte kan career wangten kan room thinani chu ti huna chun pathian kan awa pathian hena kan tong traya ma se kan du angin aron thleng thei si lo chu zo na kan nei ta ni ngatinge pathian ka ring tho si pathiana ka tong trai ko khrana ka in mang bia ke na ka in khom ve ma se ngatinge thlamona tak tak hi ka nei thei lo le tin mishing ta ka thlamona mai bia la mission khachuan thi thlamona an nei lo thi te kan hlau em maya then ka chuan thlo na chuan te kan hlau me then kan zin te kan hlau em maya then khat vele thung chuan dam thlamona kan nei lo dam te hreom kan tia kan nun hian om zia nei lo ten kan hria mo ti chuan dam te kan thlale lo fo thini achan bera chuan mitam takte hian thlamona kan ti hian har satna le boina ommi lo na problem free nun mo problem free life hi thlamona kan ngai thini amero chu ani chi lo ni ti hi iso krista khanin zona bung som pali chang som ni pasaria khan mi lo hrilta ti hian ti ni thlamona ka hnu chia cheu keima thlamona ka pe cheu khovelin apek angin ka pek lo cheu hi in thinlung mang ang su se hlo po hlau su se atiani o in thinlung mang ang su se hlau po hlau su se chi hetilai kan zir chhuat thei chu pathian ina thlamona min hnu chia hi mo khovelina apek ang ani lo ni keima thlamona ka pe cheu ti ti chon chang som paruk abung som paruk chang som thum pathuma khanin ti hian kan hmule theita a heng thu in hena ka soito hi keima hian in thlamona turin khovela hian hre omin inom thin nima sela thlamuang takin omro kein khovel ka ngam ta ati helai bible chang pahni hi uluk taka kan chiar chuan isu hianin ami te hena hian har sana tello mo har sana tello nun kha atiam lo ni engtinge ti a bungsom paruk chang som thum patun tura ka chiar zo chia khan khovela hian omin inom thin atiani chu mo khovela hian omin inom thin tumi om je chu he khovela hian hre om te chu kanuna aron om ve don ti khamin filta ni je ka soi dong khan problem om lo har sana telo nuna ni lo ma se chung har sana kara po chon thlamona nei tlat na kha min tiam chu ani loi si khovel mi tenan a an pek thei lo chu ni ta ni mitam takhian nga tinge an mani han thlamona an nei thelo te thlamona chu anuna om thelo an rin dan chon pathiani ka hne na oma pathian bulak om chon ka thlamwang rengang ka hlim rengang har sana ka tok lawang ti ngai dan khan nei thlat me ni ma sa chu iso ina min tiam le min zirtir dan kha ani chia siloni achan chu thlamona kan ti hi kan om hun kan son wang emo kan thil ti lai me kan thlak wang emo om turani lo kan ngai tuna kan da na mun kan focus kan thlak na huna hian thlamona chu ron thleng thin ni ka soinon le tan kan hriat thiam lo ta kim I om huni son wang emo I na tho I son wang emo I bula om te anin thlak thleng wang emo khan thlamona I nei don lo enge I nei engti ngai nei nang ma nge khan he I ngai tuna I thluak hian I focus a kha I ngai tuna I sor bing na a in thlak khan thlamona chu I nei thei don ani ti kha chiang takin kan hmu ni mishing te hian
thamuna kan nei thelo chan bul per pakha chu he kan ngei tu na hian pa yanga lutuka he kan ngei tu na hian engeni truck to taka thilin kan phurang mai hian he ngei tu na he ngei tu na thloki at tot lutuka ma se pathian hena a in hlan thei chu a in surrender thei silo ni engkim kan ngei tu a engkim hian min ti lunga ya mo engkim kan phur hi ni ringot mai ni Philippi bungli chang ruka khan in share te ang enga ma mangang su engkima tong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian hena hriat tirin omzok ro se ati enga ma mang su ti masik kan mang ang le tlat twin achan chu mo kan ngai tua na sal tua thil hi ta se ti renga kan ngai tua tin chu ba ka engkim khan kan nu na heart sana le I enge kan tiang mang ana te ron thlena tin kan phura rit lutuk thina ni mo ti chuan pathian hena kan mang anga tong train pathian hena lalpa min lak sakro kan han tia ma se pathian hena kan boina te kan lan phal le box silo mo enge ni tho khwai na kan du ni ma se pathian hena in lei china ne ro chu kan hlau le thung tlat sini chu wang chon chu mi ina chu nun ron thlen tu chu enge kan ti chuan he khovela kanoma information kan dong nem kan ngei tu thil kan thun nem lu tu ka mi sang o kan ngai thla mo de chen ka soita khan hei ni ta se ta hian zin tai enge lo thleng hei ti tai la I enge lo thleng a chete ang ba khan kan ngei tu ani mo chu wang chuan pathian hena khan kan thla muang thelo sam som li par ko khani bible chang pai mo te mai kan hmu a sam som li paruk chang som pakhat chang sam som li paruk chang chom o ngoi ula pathian kani ti hrer uti bistil mo ngoi ula ti om le ula pathian kani ti hrer uti ni ma singa tinge pathian ina ngoi ula ati kha kanuna athen thelo hetilai bible changa ngoi ula ti athen thelo na chanchu pathian a rin na kan ngat lo ni helai rin na hi faith kan ti lam ni lo khan trust mo mi hian min chan pui ngei don mo kan ti kan rin ang chi mi hring wa trust lat na kha khatiang anga kha pathian a hian kan nei tlat lo thina ni tina dang le a chuan pathian chawina a control thei thil kha control ve kan tum thina ni mathai bung som pakha chang som ni pareta khan kan hena local ro ka chol ti rang che uti kan mu ni mo ma se mitam tak chu mo pathian hne na chuan an vakal ngei ma se an phur te kha an phur let le isuan hne na chuan an vatong trai pathian hne na chuan dil na te an vatlen ma se an phurit kha an phur let le thina ni khata khan kan phuri te kha pathian hne na kan lan thiam anga ni chu lalpa min lak sak ro he ka phuri thi ti na chang kan khriat angai ni ani na taka chuan he khove lai chun mishing te hian phuri thi kan phur tak tak thelo keimani a theina amlo isua choina phur theini chu ta chu kan phuri te kha pathian hena kan hlan angai ni ngatinge hetilam thur ngo thitun la isoilen ti mai thei ma se thamona nei lei thelo christian kan tam lu tuka kan phuri te pathian hena hlan ngam lo kan tam lut tukani achan chu mo thu fing te akhan in te ang thu fing te bungli chang som ni pathuma khanin thu poi mo de mai kan hmu le a thu fing te bungli chang som ni pathum na kan heti hen ti ni thil dang ber ain I thin lung veng thoro nun na lo chona ni siati kan thin lung kan veng thalowa mo hlo na le hlo na athlen the na turin kan thin lunga khan kan fit na sal du mo kan chom na sal du khatiang lam kha kan ngei tu thina ni engtik lai mai point boina le har sana lo thleng tur lam thur ka kan ngai thla tin chu ba ka tun lai social media awang khan comparison midang te ne in te khin na kan nei na sa to lu tu ka mo midang te ne ani chu ting hetin amanga ting ke kom vel he ne nga ting ka nei velo mo khatiang thil thalo ke mani kan in tu tin hun kal to
kan thil ti lo awang te hun kal to kan ti so la wang te kan in chira a so to lo khatiang kha tin ani na ta kan lo na tam tak chu lo thleng lo le lo thleng ai reng lo tur ani ma se future thil lo thleng tur kha thleng hot lo kha kan hlau tlat mai thin ani isai bung som ni paruk chang thu ma khan thu poi mo te mai kan hmuwa hila hianin isai bung som ni paruk chang thum kha kan share le lok tiang I chunga ril ru ngat tu chu nangma arin che wangin thlamuang tak mai om turin I vengang lalpa chu kum khwa in ring ro lalpa Jehova chon kum kholung pui a om sia chernon le tiang I chunga ril ru ngat tu chu nangma arin che wangin thlamuang tak mai om turin I vengang oh a thlamuang thla ki tem khalai thu kha chu wang chuan pathiana kan rilui kan nga khalam ringot kha kan focus angai ni ka soita kan boina tam ber hi chu lo thleng ngai lo tur te ni chu di a chon lo thleng mek te wang ten kan boi ni mo lo thleng mek te wang kan boi bok thin ni chu ta chuan ho u khovel thila te rin na ngat lovila pal ta se tilovin lalpa a chau rin na ngatila chu chuan kan nuna thlamona kha zoi aron tu don ani thlamona kan ti te voile khata o lakian ngot theini lo zoi pathian kan rin na tanga alama zoi kan hoina lama tanga pathiana cha zoi kan in focus na tang khan khovel thil kan ngei to na le khovel thil kan hlo na kha kanan pai khan chu thlamona chu kan nuna aron thleng thei thin ni achan chu thlamona kha pathian chawina an nei pathian chawina apek thei ani sia wang khan ani tlat mai ni ma se pathian hena in hlan ngam lo mi te he khovel thil ngai tu thin te he khovel thil lau thin te he khovel thil te awang in tilungai thin te jon kha thlamona kha an nei thei reng lo ni chu achan chu mi tam takin thlamona han ti hian kan ngai hai chu hei hi ni engamoni feeling mo nuam veng ang kha thlamona mo kan ti thin ani lo thlamona kan ti chu mi pakhata chaw om chu chu tunge isu krista khan ani chon thlamona kap pek tur chu hi ti thlamona ka peng chu ti chu wang chon he thlamona pe thei tu isu la ma chaw kan rilu kan nga yan thlamona chu kan nei ke ma nge a po hen voi tam tak ka tong khovel thil ka ngei to a ni na ta ka chon kau khana mingin kan thok ve ni maya khovel thila chuan tu reng ma ka nei lo ka future kan ngei to chon ka fa ten puitlin lo phei chon future thi ka nei lo mo ka pension hu la ang ting he ka oma eng tin nge mala muni om zelang a chang chon khalam ka ngei to ka chon ke po ka lau thong thina hre om ka ti thin ma se thlamona I suwa ani thlamona I suwa rin na nga hi ni amma I suwa top hi thlamona ni ti ka hriat chuale hian ka ril ruwa thlamona dik tak nun nuam ti na te har sana le boina lo thleng ma se nun zel ngam na te hlo na re na mun de khan min hroi chani ole thlamona nei tura iti tur step kan soite ipurit ka lalpa ne na zepsu trong trai na hlan la tuna khan a ri nge in lalpa ne na ipurit te ka han lan ve chin te soi chuak ro iru ilo khoi te ni chon lalpa ka hne ngang lo ni tro I signa ni chon lalpa ka hne lo ni tro I chung ko har sa ni chon ani angau khan pathian hne na dil ro mo pathian hne na I har sana kha a mingin thril ro tin thamuan na kan ti hi mo nei reng tur kol reng tur ni lo ini tina pathian ne na kanin zom na manga renew tur ti thar le tur ni hei ta kilom kan khriat sol thin voina thamuan na kan kha nak tu ka nei reng kan tu ma ani na ta ka jon kha amma thamuan na dik tak iso krista kha I connect lo rol khan thamuan te chona kalsan thin chelom chu wa ni tinin I renew angai I ti thar le angai ni adang le chon I thinung veng tharo bible ti ang khan I thinung aron lu thin te hi thian negative tak te nei em mo khati ang thil negative nang ma I ngai to na ron lu thin te kha veng la I thinung lu lo tu le nang ma bengari tam lo turin inventum ro a thei phei chuan social media te khovel mi te na an engeni an te na an jat sang atang khan tlan chuak ro ten ka te pe chuan mo internet te off ula in phone te off ula bible le isu nen chau hun han mang chin te u chuta chon thinlunga thlamona a in tran thei mai thei chin tin I phurri changa xiaomi ti chang khan pathian biela
mo pathiana hanin lan thar chin te tin ila hriat thiam ma poin ring to pro mitam tak chon thil engkimi hriat thiam vek mu fia vek antum mo job ang khan anna ka zen kher lo chon te kan han ti tro akut pha hliam ser te ka khoi phot lo chon te kan ti tro mu phota hriat thiam vek kan tum thin ma se christian rin nei chu blind faith mu lo po arin nani lal pai ring to pro idu ang imu lo lai pon ring to pro ani chuan ama irin phot chon ati thlon ngai lo ang che pathian hian ama ring tu te ati thlon ngai lo ni chu nun chu nang poni nei thei i nei ngal thei ma se chu nun chu i nei don nge don lo ti chu idu thlan na omani lalpa in ngat ro vo ina voile khata ilung thamona nei thelo mai thei mitam tak chuan thamona nei thelo chan chu ka soi tong khan naktu ka lo thleng turan ngei to naktu ka hian chu chu lo thleng lo mai naktu hian ka ti swale pal mai nga naktu ka hian kanin ngei lo mai nga naktu ka hian ka tram mai nga o khat tiang reng reng khan kan ngei to vo in kan chen thelo ni chu wang chuan naktu mu phalo mala voina tan hlim phot sin ro engkim mu fia tum su lalpa in ngat ro ti chuan lalpan ati thlon lo wang che lalpan kan zatan mal som ro se amen